sang ni som pa kwa youth icon tho kha youth icon tun mi ni lo nung ber kha ta khan karu tel ve a audition dan po ka pal tlang lawa chumi tum chuan chuan sang ni som ni rilen lai khan hei online singing competition YK solar inan bo sai vanal sai lo la mangai ti siak de kha oma chunga te chuan ka tela chuan MOC per khuang ate khan karu tel ve bok kha chuan ka thleng sang ai lem lo chunga pon chuan sang ni som ni pan ni mizo idol a khan ka tel ve bok kha top 50 ka thleng talowa chuan zo falel te sang ni som ni pan ni a tho khan ka tel ve bok kha top 30 ka thlenga top 30 tangan top 10 ka thleng zo talowa ka be hi dong ve lek lega soitak mai mai a chuan khang in ti sekna ka tel to na han ka thleng sang ngai si lowa zai hi ka kong ani don lo niang ti ril roi ka pu de u hleka